Khualzin leh savawm khawkar kawng reh tak maiah hian khualzin pahnih hi an kal dun a, an chhuah hma atangin hlauhawm eng pawh lo thleng se intlansan lova inpui tawn zel turin an intiam bawk a, thui pawh an la kal hma chuan hnim buk kar atang hian savawm a lo chhuak a, khualzin pahnih te chu a rawn pan ta ngut ngut mai a, khualzin pakhat zawk chu rang takin thingah a lawn vat a, Pakhat zawk erawh chu tlanchhiatna hun a nei tawh lo tih a inhria a, leiah a tlu tawp a, a thi der ta ngawt mai a. Thawk pawh thaw ngam lova kawng laia mu reng chu savawm chuan a zuk hnim a, a beng bulah te chuan a hmuiin a zuk nul thuak thuak a, chutah a rum dut a, a thi tawh niah a ngai a, Savawm hian mi thi tawh hnu an khawih ngai loh avangin engtin mah ti lovin a kalsan leh ta a. Savawm chu hmuh phak lova a kal bo fe a, thingkung a lawn zawk chu a lo chhuk a, zak ru tak chungin a thianpa chu a va pan a, a thianpa chu lung chungah hian a lo thu tawh a. Thing a lawn zawk chuan, Ka va han che sual nasa teuh vele. Kha, savawm khan i beng te kha a rawn hnim thuak thuak a, a hrilh ru che ni tlatin ka hre leh nghal a, eng thu chiah nge maw a hrilh che le? tiin a thianpa chu a zawt a. Ani chuan a thianpa chu a en ang kel kawlh a, Eng thu dang sawi hran lo ve, ni dangah chuan nang anga thian dawihzep hi kawp tawh lo turin min rawn ti a ni, a ti a.